Davida kha Juda tak tak a ni lo, chhuan sawm a la ral lo an ti an ti thin a, tunlaiin tunlaiin duh duhin Juda hnam a nih theih sia dan an ti danglam a mi. Tiang kan sawi ang. Davida kha Juda tak tak a ni lo, chhuansawm a la ral lo an ti thin a, tunlaiin duh duhin Juda hnam a nih theih sia dan an ti danglam a mi. I thil sawi tum, thil sawi eng lo tuma hi Ruthi kha Moab thlah a nia, Moab atangin a chhuah chuanin he enge chhuan sawmna aw a thlah tu khan sawm aiin a rawn Davida kha a piang hma si a tih a nih hmel a tiang kan sawi ang pakhatna chuanin Moab mite Juda te hnamah chhuan sawmna thleng an lut lo ang tih awmzia ah chuan mipa te an i sawi aw a chhan chu ral khami sawina chhan khami khami sawi awmna chhan chu Moab ram pal tlang an dil khanin an mipa ten an lo phal lo a ni. An hmeichhia te chuan zawh pawh an ni lo a, thu an nei lo a ni. Aw, chuvang chuan an mi an hmeichhia te kha khami dan khan a sawi lo a, an mipa te kha a ni a sawi ni. An mipa te chu Juda hnam ah tel theihna tur chuan chhuan chhawm a ral phawt a ngai. Lal Davida ah chuan chu a nu A pi aw englo Ruth a Moavia Ruth Ruthi kan tih kha khami atanga rawn chhuak a nia Ruthi chu Moab mi a ni Moab hmeichhe ho Moab hmeichhe ho chu an in giur thei an in convert thei Judaism ah chhuan chhuamna ka ral lo mahse chu chu a ni. Hetiang hian tunlaiin duh duhin Juda hnam a nih theih sia dan an ti danglam a mi. Duh duhin tunlaiah Juda dan an ti dang a nih theih sia tih lai tak hei mi a khei zakin ka hria. A chhan chu tunkar lai tunkar a ka zir tak a ni. Eh hei hi hnam dang leh sakhua dang te nena inang lo thil a awm a. Hei mi keimahni zingah Judaism zingah pawh hian zawhna awm leh zauh zauh thin. Engtin nge hnam bo anga min pawm chuan engtin nge in convert kan pal tlang a ngai a ngaih kher tih hi zawhna awm leh zauh zauh thin. Hemi chungchang hi hnam dang te emaw sakhaw dang te in convert ang kha a ni ve lo. Judaism ah thlarau convert na a ni. Chumi tur chuan dan leh kalphung a awm a ni. Aw dan leh kalphung a awm a ni. Zirthiama pass va exam a maw mi khan America ianga zawhna leh chhana va chhana tel ve zung zung theih kha a ni. Tel ve zung zung ta chi kha a ni lo a ni. Chuvang chuanin tunah aiah pawh hian Israel ramah pawh hianin hei kan ram hruaitute Knesset ah ngei ngei pawh in inhnialna leh duh dan eng emaw awm thin a ni. An duh dan chuanin Israel ram tana thahnem ngai tak maw entir nan Russia ram atanga rawn kal rawn pem te an ni. Eng emaw thisen lam thu avang te a khatianga eh citizen nei thei te kha an ni aw. Amaherawh chu thisen lampang ka tih chu an pi te lampang side ni loin an pu te lampang side atanga eng emaw thisen a Judaism te nen inzawmna nei a ni. Amaherawh chu a Thlarau zawng a halakha dan zawngah chuanin eh Juda nihna a awm lo a ni. Aw Israel mi Israel kan tih hian hei pawh i sawi zau tur ang. Tukar tunlai chuan mi tunlai tawng kan hmang vek ang a tunlai tawng kan Israel ka tih chuanin a citizen. Aw Arab mi Christian pawh Arab mi Muslim pawh Israel a nih theih. Amaherawh chu Juda kan tih chuanin a nation, Juda a hnam bil, Juda a thlah bik te sawina ni loin Juda kan tih chuanin min lo hrethiam ula nation aw Juda hnam zawng zawng sawina ah khan tunlai chuan kan sawi thin avangin khatiang kha ka sawi ang. Eh tunlaiah chuanin nia ingiur a awm thin a ni. Tunlai chu pawh he thu hi a rei tawh hmanlai eh dan anga Juda ten ingiur theih kalphung pakhat a ni. Beidin in hei hi an hmachhawn ang. Aw, Beidin kan tih chuan Rabbinical Court, Juda Rabbi pathum te hmaah an in an in convert thei ang tih dan a hi chu hetah temple pahnihna hun lai eh eh Yanai ang aw, Alexander Yanai-a lal lai atanga an lo siam chhuan he dan phung a hi chu a hma pawn Juda hnam vuan tlata Beidin anga in convert na kan hmu Ruthi chungchangah pawh kan hmu a ni aw. Kan hmu a tichuan eh Moab mi a ni a amaherawhchu. Juda te Pathian, Juda te hnam nihna khatiang kha duh ve avangin a pasal te vang ni lo, a pasal te chuan thi daih tawh a zui tlat a, aw a pi eh Naomi kha a zui tlat a tichuan Boaz a kha an hun laia Beidin hotupa a ni, Boaz a hawn hnuaia pawh bu ang chuan kulh kawngka te a awmzia chu Beidin a ni, Beidin ah ingiur thlap a ni, chutiang chu ni. Khatiang dan kha a awm a, tunlaiin induh duhin ti danglam a mi tih a, tunlaiin kan duh duhin kan ti danglam lo, kalphung a awm a, dan phung a awm a, engati nge Beidin kher aw Beidin kan tih chuanin Juda Rabbi pathum kher hmaah ngei a tangkaina kan tih chuanin Pathianin a mifelte aw a dan leh thupek zir te leh a chadikim a mifelte a roreltute ho chu thlarau thianghlim a pe thin a ni. Hei hi thlarau thianghlim kan tih khan min lo ngaithla tu a bik takin Kristian te aw Kristian unau te in lo man thiam lo Ruach HaKodesh Pathianin Juda roreltute awmzia chu Rabbi te hnenah pe thin a ni. Hei hi Ruach HaKodesh hi zawl neihna ang chi a ni a, mahse zawl nei kan tih Navi kha a ni lo a ni. Aw, Navi chu a awmzia kan sawi fo thin tawh, Pathianin an ka a thu leh hla dah a puan chhuah a hrilh chhawn tir a te kha a ni. Chu chu Navi, Nevuah zawl neihna a ni. Thlarau Thianghlim kan tih chuan eh Pathian in an hriatna tih belh chhah sak turin a rawn chen chilh thin a, chu chu Pathian Thlarau Thianghlim a ni. Zawlneihna ah hian dargah eh eng nge rank hrang hrang a awm a, Navi aia hniam zawk a ni. Aw, zawlnei aia hniam zawk a ni. Hriatthiamna a rawn pe a ni. Hriatthiamna mihring phak bak a hriatthiamna chu chu Torah atangin Torah thiamna Torah ah finna a awm a, chuta tang chuan a rawn ah eh enge mi invawng kan tih a mi chadik tak tak te hnenah khan khatiang kha neih theih a ni a. Chuvang chuanin heti laiah hian thil tih sual pakhat awm thei leh ka sawi zau lawk ang i zawhna a zarah hianin ka tlak duah dawn. A chhan chu eh mi thenkhat hianin tu tu emaw Rabbi eng lo a nei a Ruach HaKodesh Pathian chenchilhna thlarau thianghlim a dawng thin a chuvang chuanin i pan ve teh ang. Rabbi, chumi khami nen chuanin aw nupui pasal kan innei dawn a, aw ka nupui tur a nia, hei hi ka neih chi ni em tih a ka zawh chi ni lo a awmzia chu thil pakhatah thlarau thianghlim chen chilh nei hun bi nei a ni. Engtik lai pawn a thleng bik lo a ni. Abrahama hnenah pawh tunah kan chhiar lai khanin a mikhual pathumte lo lan lai khanin he thil a hian hnen a rawn thleng a ni. Aw, kan pu Iakova'n a tupa te Menashe leh Ephraim mal a sawm dawn a, ah thlarau thianghlim chenchilhna in a lo awm a, a pu a an pate te ho an papuia te ho chu mal a sawm thliah thliah mahse Menashe leh Ephraim a hmuh khan thlarau thianghlim chenchilhna kha bo daih mai a ni. Chuvang chuan Iakova khanin Pathian atanga chhuak aw kha a sawi thei ta lo a ni. Chuvang tute nge ni a tih kha duh duh hun lai engtik lai pawh dawn chi a ni lo a ni. Chuvang chuanin ka sawi ni chiah ka sawi zauh eng nge maw thil a sawi loh thleng a sawi tur loh thleng thleng kha zawh loh tur a ni. Ia uts ang pawh eng nge thurawn ang chuan kan zawt thei thurawn ang chuan eng nge rap i ngaihdan. Enge Rabbi i ngaihdan tiin khatiang kha ngaihdan kha chu zawh theih mahse a dik em dik lo em tih kha a zawh theih lo a ni. Rabbi pawh kha kan ti tlu palh thei a ni. Awmzia chu zawl neih anga kan treat vaih chuan a dik lo a ni. Aw chuvang chuanin eng emaw thil lo thleng tur te chu an hmu lawk thei thin a ni. Amaherawh chu engtik lai pawh thleng an thei lo a ni. Chuvang chuanin thil lo thleng tur zawng zawng rawn chi ni lo a ni, zawh chi an ni lo a ni. Halakha kalphung entir nan chutiang khatiang chuan tunah hian thil kan hmachhawn mek a tih dan kan thiam lo eng ang nge tih khatiang chuan zawh tur a ni. Amaherawh chu goral an tia kan chung a lo thleng tur aw dik em dik lo em amaw hei hi tunah hianin business kan sign dawn a ka tan a tha em. Aw, ka va zawh chuan thurawn ang chuan min hrilh thei, a thurawn ang ka pawm duh chuan ka thu a ni. Amaherawh chu a ka atanga rawn chhuak a nih chuan Pathian chenchilhna thlarau thianghlim hmanga a rawn sawi tih a i rin dawn chuanin a dik lo a ni, ka kha a sur a ni. Eh, avoda zara thil a tel tawh a ni khatiang te ah kha chuan avoda zara kha tiang milim Pathian biakna lampang a ni lo, milem Pathian Pathian. Ang maia thil i rinna kha dik tawh lo a ni. Aw, rawngbawlna dang a ni tawh a ni. Chu chu a ni. Tunah hianin chutiang chiah chuanin hnam dangah chuanin an sakhua hei zawhna ang hi kan sawi nawlh leh ang a. Sa eh sakhua dang te ah chuanin entirna Islam ah te pawh Bismillah tih an sawi tir a, aw vawi thum an sawi chuan khami changa kha an duh emaw duh lo emaw a thusawi an thusawi tir kha hrethiam emaw hrethiam lo emaw an sawi tir nasa an hrethiam emaw hrethiam lo a maw pawh ni se vawi thum a cham hrem hrem chuan Islam sakhua ah khan a lo lut der a ni aw ka tiang kha tuna hei hetiang terrorist ho hian an tih tir nasa a ni Islam ISIS ho te aw khatiang ho pawh khan an tih tir a tuna eh Hamas ho mi man pakhat rawn chhuak pawh khan khatiang khan sawi tir an tum a duh lo a ni a chhan chu a kalphung ang kha a lo hre ve tawh a sawi duh miah lo a ni khatiang vel te pawh kha eh an mi man rawn chhuak te zingah khanin min enge min Islam luih tir an tum a tih khatiang kha a sawi a ni chu chu hnam dangah te ah chuan a ni thenkhatah chuanin eh eh enge chu chu ih ih pa leh fapa leh thlarau thianghlim an pawm thei em tih an pawm an tih chuanin an lawm lut mai a ni khatiang te kha ih hnam dangah leh sakhaw dangah chuan Judaism ah chuanin court hmaah thiam chang tur thiam chang duh a maw thiam chang duh a kan va in lan a aw tih tak zet na nena thahnem ngai taka kan va in lan a aw khatiangah khan min lo exam thin a ni eh a bik takin kan hnamah chuanin a harsa lo kan hnam ti mai ang hei Mizoram atanga kal leh Manipur atanga kal te ah chuan a chhan chu eh an u leh nau tam tak an thian te tam tak ti mai ang kan hnam ho ah tam tak an lo awm tawh Judaism tha tak tak an ni aw sakhaw mi tha tak tak te sipai ah te pawh tha tak tak a nunna hial hial thla hlan te pawh an awm chuvang chuan khatianga mi tha an ni tih hriat tawh a hnam level a an hriat tawh chuanin group thar emaw mimal thar aw rabbinical court ah in convert ve ka duh e va tih pawh an lo chhaih buai em em lo a ni mahse hnam dangah ve ram dang atanga rawn kal entir nan khawi lai Australia atangin emaw rawn kal ta se Judaism nih ve ka duh ka sakhua hmasa chu Christian a ni a ka sakhua hmasa chu Buddhist a ni a Buddhism a ni a tih a ti ta se chuan an lo chhaih buai dawn a ni i duh a duh tak tak leh tak tak lo kha zawhna enge hei lo va zir leh rawn tia halakha te pawh Juda dan hrang hrang khami a thiam kha chu a tha mahse khami bei bakah khan a mizia leh a thinlung a duhna tak tak kha an lo en a an lo enfiah sak thin a chutiang zawng zawng pal tlang tawh hnuah chuanin eh lawm takin an lawm lut thin a ni. Chuvangin tunlaiin duh duhin Juda hnam a nih theih sia, duh duhin Juda hnam a nih ngawt theih loh, i duhna thinlung tak taka kha aw. Mi tam tak hian mi rawn bet thin a, thiante pawh ni se hnathawh na Israel ah ka duh a, hnathawh ve ka duh a, engtin nge ni ang tih a, hnathawh ngawt theih hleih nen tih dawn chuanin thil tam tak eng emaw harsa tak tak buai pal tlang a ngai a, a nih leh engtin nge ka rawn kal thei ang tih a, kal theih dan te chu hei ka in eh engtin nge in kal angin ka kal theih ve ang tih a, kan kal ang te chuan Judaism sakhua kan nia aw eh tichuanin ke kal Israel ah kan kal a kan in convert ang chutiang chuan ka tu ve tho ka chutiang chuan ka ti ve mai ang an ti a. Duhna thinlung kha heti lai chhungrila Pathian duhna avanga englo lampang kha a tel lo a ni kha tih ang chuan enge heti lai ramah sum leh pai a tam maw tun indo kum hnih kan indo hnuah pawh sum leh pai a intlak chhiat phah chuang lo a a hlawk phah zawk a ni khatianga khawvel ram tha lutuk a hnathawk kha an khatiang lampang ringawt sum leh pai um ringawta in convert ve duhna thinlung kha Beidin-ah aw Rabbinical Court-ah Rabbi thiam Dayanim ngat mi pathum Dayan Dayan kan tih chuan dan hre mi aw Juda dan hre mi zir chhuak khatiang ang mi tha lutuk khan hei Hebrai tawngin awmzia nei ka tih ka ka sawi fo thin kha Hebrai tawng chu tawng awmzia nei a ni ka tih fo kha kan hmel hi aw Hebrai tawng chuan panim a ni. Panim tih chu pinim tihna a ni a, chhungril tihna a ni daih a ni. Kan hmel atang hianin kan chhungril nunah kha a hmuh theih a ni, a hmu thiam tak tak Torah atanga finna zir chhuak tan chuan hmel ringawt atang khan mihring mizia leh mihring thinlung put hmangah khan en thei a ni. Aw khatiang kha a ni, chuvang chuan duh duh dana aw nichina ka sawi zauh e Knesset ah te pawh a then chuanin. Israel ram tana Israel ram sipai te pawh a tang a chuvang chuanin engatinge Judaism ah kan convert mai theih loh chuvang chuanin he dan in convert dan hi tih danglam a ngai tih a dan zam te an tum thin a ni. Mahse khatiang an zam vaih chuan Israel ramah amaw Juda te zingah hianin suk hnih aw chi hnih kan awm ang a, pakhat chu khami kum hnu kum 2000 engzah nge an pass atanga ih sipaia ingiur a ni tih khatiang mi a nih chuanin kan en dan a hrang dawn a ni aw. Tumah pawn an neih nupui pasal ah pawn neih pawh duh dawn lo a ni khatiang chi kha chu. Tin Beit Knesset Juda te inkhawmna hmunah pawh mi hnenah Torah chhiarah pawh khatiang kha chuan ko duh dawn lo a ni. Chhan chu symbol mai mai paper hmanga in giur mai mai paper hmanga in convert mai mai tih kha a awm dawn a ni. Chuvangin in giur kan tih hi sakhua inziah luh mai mai a ni lo thlarau convert na a ni thlarau sa phun tirna a ni. Aw chuvang chuanin a danglam a ni.